Elza TV channel ah kan lo lawm a che. What's up status guys channel back to my welcome uh, we are Elza TV and uh, tonight we're going to show you again and uh, tonight uh, these two people are, are going to react the video as Ternhamte Assam Reflex video uh, Jana Gana Mana Adinai Yakat Jaya He that video they are going to react uh, first of all they are uh, can you please tell your name My name was Rosaline Rokunga. Okay, thank you. And the right, right again. Please, can you tell your name? I their name was Eucalyptus Pamoya. Oh, okay, thank you. Rosaline. Yes. Where do you live? Where Where do Where do Where do Where do Yes. Uh, okay. Yuka. Yuka. Uh, where is your location? Thank you. Uh, I live in a location. Yes, of course, of course. English har chung chung kan hmang a. Ai, Mizo tawng ti mai ang aw. In changkan hmel teh lul nen. English in thiam hlawl lo ni maw? Yes. Hush. Yes sir. Ai, ai. Khawi khuang i nih? GNR in Paradise City an phuah chhan mual pheng, mual khawpui. Aw aw aw. Nang khawi khawi khuang e? Mual pheng. Aw. Umm zainah hian Esther hnamte video rawn react tu tur te hi hei a ka rin aiin an mawl a. A kha lampang kha chu ka sawi sak vak lo mai ang. An video react dan tur hi a tlangpuiin kan sawi zuai zuai ang a, mi tih loh dan deuh hlekin kan ti dawn a zain hian ih hei zainah hian umm a video chu kan play ang a amaherawh chu screen ah khan ka rawn tar lang dawn lo va chuanin a sound pawh hi a sound tel lovin a sound ri lovin an react dawn a chuanin tunah kan ti deuh nghal mawp mawp ang a hun te a rei loh zawk nan. Chuan Esther hnamte video hi kan play anga inthlahrung miah lovin nangni pawn enge in hmuh dan te leh enge nangmahni a ngaih dan te kha in siam te kha inthlahrung miah lovin in sawi bawrh bawrh dawn nia thlir te a tawp thleng a min lo enpui turin kan sawm nghal bawk chauh a ni a video chu play tawh mai ang aw. E choka production daih nih kha SM boy tlung zai daih. Ziri phuan lo nge khatiang chu ni lo. Kha khan lei nem. E e hi ni lo maw a khai a no mi lo hrethiam lawk mai a va buai thlak aw hei hi nih dawn hi en ni chiang ang hei hi aw. Khaw hun ni tawh em? A ni tawh rawh. E nih kha. E mipa naupang a ni nang e. Ni lo e aw. Hmu lo ka hre chiang thei lo tlat. Umm. Diki kha dik lo nih kha. Ni a rawn tlemin i ki a rawn lut tura kha a rawn lut hma deuh tawh. La la zi tur khan ta maw mi ti ti daih ta chuanin hei chutah chuan a hei Esther hnamte music a track hi a dik lo a dik tawk lo in tihna a ni maw a lai lo lutuk pawh ni lo in maw tlai te a kha a dik lo bakah Ngawr aw lawk sam play ni lawk helai hian aw. Hawrawh a track a track siamna ah hian zial zu pahnih awm a nih hi u kung i vei hlo ang chi kha a nam tlat aw hei hi u kung hi chu in hmelhriat tihna a ni maw aw lunglei ah sawn ih dawr vengah sawn an zuar a lo a tawnna hring aw darlawng la hlir vei hlo a nam tlat u kung hi u kung u kung hi a ang zawk ka ti mah mah a nam ve tho a niang pakhat in a zu aniang maw han ngaithla chin teh a nam ve tho. Ehe zarda ei an awm bawk a nih hi. Dar ngal hlir a vai lo ngei ngai. Aw zarda ei an awm tlat. In van hre thei ve. Chuan maw tlai tak khan van de de ah khanin lo in lo hre kan sawi lawk ang a. Ih van de ah khan hei Ih nose voice an ti mai maw nose voice hman tur an ta an ti nan van de ti ta se a nalh ka ring deuh mah zawk a maw. Hei hi ni tlem in hei enge Mizo tawng chuan hnar zai Greek tawng in ipragik ang ni ta khami kha hmang hret se chu hei ai hian duh thu sam ang ka ti mai mai. Heti lai van de ti lovin. A kal a kal ah tak khan tek ang kal tek ang kal tek ang kal ta ni ten tek ang kal ta. Van de ti ta se a dik ka ring zawk maw. Kami hei a van de tawp a nih chu ih eng a ni hei eng a ni film star lar van dem kha rilruah hei a sak lai hian awm se a tirah khan. A chhan chu maw van de ka tih kha a chhan chu hei a hla hi Jana Gana Mana daih a nia van de kha chu a ni lo ta maw ih ka sawi tum zawk takah chuan Jana Gana Mana Mana ah khan Jana Gana Mana tih khan. Hemi hei mana lai kha a pawimawh a ni maw? Aw tlai thu kha chu kha chu inkhel rei mah mah lo maw ka ti en leh tawh phawt mai ang aw tiraw khatia ka tih deuh mai loh chuan. E i sipai an hman ho hi. Ka la play hlei ne. La play lo. A ri lo ka ti reng a. Awle. Sipai karah hian enga tinge hemi an sipai hotu hian an commandant hian a karah hian naupang a lo kal hi a ngaimawh lo em ni? Sipai ah sipai naupang ti chiah lek hi lak phal a ni lo hrim hrim a maw? Hetiang phal ni se hman kumah pawh ka tla nang. Tla nang, tla nang. A rawn kal tlat. Felna kim pawh a tla teuh lo maw? Aw chu chu ni tlat. Hei a mak ka ti, ka hrethiam miah lo hei hi. Kan khaw hetiang chiah lek ni sai kan khaw nula inchai chak. Felna kimi hnam te pawh kha a tla bik lo ang maw? A tla lovang. I tla tur a ni lo. A hneh miah lo ang Esther hian. A hneh dawn lo. Chu chu ngatinge hetan a luh si. Hei chu sorkar hian kei chu i a tha lo ka ti. Enge ni hei i hnam run emaw maw Bhavan zuan khum thei loh te tlan pel thei loh te kei chu ka ngaihdan a ni nang. International thil daih ni kha chu maw? Aw. An sipai lak hi a te mah mah a ni. In tihna ang a ni maw? Awmzia berah chuan. Sipai kha te lutuk. A ni chu. Aw en zel phawt ang aw. Aw ads kha ads kha skip rawh skip rawh. Fai a va buai aw aw min lo hrethiam lawk aw aw a zo tep ang rawh aw chocolate a ei chiah umm awle. An fak hman ve e aw hei. Umm sound box te chawi kual reng reng a aw. Thing hi phal lo sin. Sound box chawi kual a hi. Chin helaia ui hian a pu hi a lo liak bawk a nih hi. Hei hi a kut hi ka rin danin zingah san hmeh sa thing an hmeh ar sak hi vei bar a nia. A nih loh pawn elo ve thei a ni. A inthian a sil lo. Kha kha a ni ve thei. Kha kha a tawp mah mah lo maw ka ti. A tawp lam ni lo khanin. A ni ve thil ni ve thei ah khan aw. Inthian hi chu a tawp thei lo maw? Tin hei hi i phone zir loh nge? India flag hi va dal ve UMA flag ang deuh maiin ka hmu a. A khu khu nia ka phone zir loh te pawh nia min lo hrethiam lo ka zak khawp mai kha tia intih kha chu. A rang deuh ruai mai hei. Tin ka tia hei hi i engin nge form hi lo pe ang ka ti hemi hak tawk hi. Aw tah tak khan han ti lawk teh aw. Tah hian nga tinge sipai ho hian naupang thla bar an tlan chhiat tir tih hi. Aw. E heti lai a tlan chhe si a tlan chhe lai. Naupang thla bar lutuk an tlan chhiat tir kha tinga dan kal an daih. Kha kha a tlan chhia kha maw kei pawh ka ngaih dan na. Dan kal daih. Ka ka Chuan aw a awmzia chuan ih sipai khan an tih thaih a a tlan chhia tihna in tihna ang a ni maw. A hlau a tlan na kha hlau a hlau tlan chhia ni. Ka nau emaw ka fanu ni se kan thenawm te fanu pawh ni se Ti tak a hlau kha chu ni se kei chu a thla fang ka hauhna ka e i rin aiin ka sa ang. Ka sa deuh ang ka ka ling hlar dawn ang kei chu tingah chuan maw. In beng dai ila tiraw i studio te hi a kang palh ang e le en leh phawt ang aw dang. Lawk aw tih lawk aw. Aw aw. Ngaw rawh lawk aw tah khuan ngatinge Levi's hi a lo hak ka ti emaw tah hian maw Hei hi sipai rawng hi a Ngaw rawh hei hi a zaina kha ni lo zawk kan tih hi. Hei Assam Rifles lunglei tho chu ni. A va buai thlak hei hi ni lo hei chu Jana Gana daih zawk kha alawm keini chu chu Vande Mataram kha alawm i tih kan tum. A nih loh kha tir pawn zana gana mana adina ya ka zaya he Bharata ba gya vidatha kan ti kan ti ni lo mi. Ehh a hrim hrim in keimah hi chu u chhungi tena kal tur hrim hrim kha nia chu ti vak a hei in coat te min hak tir a ti hian kei chu ka ti zawng a inti kha ka duh na ang ih heng te pawh hi a lem mai mai ni min bawl mai mai ni kei chu ka phei dawn kha. Inti kan bawl tih chei hria. Min bawl min bawl chiang em. Hei la ha rawh la ha rawh la kan la kan la dum bawk si chu bawk a video kan la en hlei nem. Ka hak loh na rei tawh i tia hei chei te za ka ti ka ti kha chei te awm a nih hi ka kal dawn. A haw ta daih a ni maw? Naktuk ah nia thupha te ka rawn keng dawn nia. A zia lo hle mai. Hei beisei ang in beisei ang a ni lo maithei a keipawh ka beisei ang a ni chiah lo va zain thil thleng kha ah mahni a inkawm thu awm si lo va ka kal ve tawh phawt mai a kan lo leh leh thuai dawn nia bye phawt.